Welcome to PC Shah's channel. Pheikhawk sen man lai hian thingtlang kho pakhata hian mecheno pangte takte melcha le dum deuh mai hi a oma ma se an ri thei em awangin nipui chung zongin kelongin akala classic chung zongin thing pheikhawk liam pui abun china a pheikhawk bun chuan ake ati na chin awangin ake ti takte moi tak chu a sen vek china ni chu kholai taka chuan pheikhawk siam tu putar nupui hi a oma chu pheikhawk siam tu nupui chuan thomno sen hlui to tak hi ala chhuaka athiam ang to ka moi le cha in pheikhawk sen te takte pahnih hi asiama chu pheikhawk chu pheikhawk nal tak ani shan lawa mecheno pangmel cha le duom kereni akhonga ema wanga athiam to ka asiam sak ani kereni chuan pheikhawk chu lom takin adunga avoi khatna atan anu thi nia abuna mithi voina abun atan chuan ain me lo hlea pheikhawk dang anei miau lo awangin a pheikhawk sen chu abun ani anu kwang nal lem lo tak nunga chuan akal hnek hneka kereni le midang ten kwang anzui dia lai chuan sakor te lai lir liam pui mai hlui to tak hi alo kala chuta chuan pheikhawk siam tu nupui chu a chuanga meicheno pang a hmu chuan a khongai ema pastor hna chuan kapu he meicheno pang te hi min pela ke indwa takin kalo en kolange atia kereni chuan pheikhawk siam tu ten an enkol du na chan chu a pheikhawk sen wang chu ni in a hria a ma se pheikhawk siam tu nupui chuan a pheikhawk siam sak chu moi lo ati ema an hal ta daya chuta chang chuan kereni chuan thomnu chale moi tak tak a haveta a lekha an zirtira puan chui an zirtir boka mi te chuan melcha an ti thu an soi sup chin nikhat chu an kho che vela chuan churama an lalnu chu alo zina abula chuan a fanu te takte lal fanu chu alo shwai tel boka lalnu te thlenna chuan mi zong an tlan khoma chungzinga chuan kereni po atel ve ani lal fanu te takte chuan thomhna war moi em hi a ha a chung hun la ya lal chung kwa te ti chindan angin mi te thlir thei tur chuan tukver bula ading chuak wanga lal fanu chuan rangkachak lal lukhum akhum lawa korfual danglam tak a halawa ma se morocco pheikhawk sen nal em hi abuna pheikhawk siam tu nupuin kereni ta na pheikhawk a thui sakte aya amoi ema wangin te khinchi po anilo chu pheikhawk sen chu amoi ema wangin khovela hian a aya moi omlo reng ani tuna chuan kereni chu nula tak tak alo ni veta a pheikhawk siam tu te nu pahau sa tak chuan thomhnu thar engemawzat an lei saka pheikhawk thar engemawzat an thui sak boka ama pindan bi ka chuan ake moi tak bun tok tur chu an te saka a pindana dar thalang liam pui bula po chuan pheikhawk moi tak tak le sleeper var moi tak tak a hung tlar dal ani chung pheikhawk le sleeper te chu aduom em veka ma se pheikhawk siam tu nupui ero chuan moi ati te chiam lawa a hlimpui em lo pheikhawk hun tlar jinga chuan pheikhawk sen pahnih hi a oma chu pheikhawk sen chu lal fanubun ang chia kha ania a moi ema pheikhawk siam tu chuan keren hna chuan lal hnuaya ram op tu fanu pheikhawk tura siam ani thule nula chuan abun tok lo thu a shil ani chu pheikhawk chu savun tli chi manga siam ania kerenin abun tok chi awangin an lei sak ani ma se pheikhawk siam tu nupui chuan kereni chu inkhom na a pheikhawk sen bun a phal lawa
inkhom na chuan a pheikhawk sen chu bun lo turin a hrilh thin pathian ni voi khat chu kerni chuan a pheikhawk sen chu inkhom na a bun luya biakin kongkhar atanga zaipol thutna bul a thlen thleng chuan mi zongzongin a pheikhawk chu an lo thlir thua pa milim a hmu thin korfual dum sei tak haten an lo thlir thuap ni berin a hria ani chumini chuan pastorin elu chunga kut khatin a chongchai saka tuna chuan ama chia le thasiat na a Christian chatak ni turin a shila rimoi chu moi takin a rijai riaya naupang umoi tak tak te chuan pathian fakna hla an sa a ma se kere ni chuan a pheikhawk sen bak chu angai tua theilo pheikhawk siam tu nu pui chuan kerenin inkhom na a pheikhawk sen abun ti chu chunhul lama mi te hnen atangin alo hria a kereni thil ti a hria chuan thu oi lo ati hle a keren hnen a chuan inkhom na a chuan pheikhawk dum bun zel turin a hrilh non le ani pathian ni le chu pastorin sacrament abuat sai ni ania kereni chuan pheikhawk dum chu bun a han tum zeta ma se abula pheikhawk sen chu a thlir wangwanga abun chak em awangin abun le tange nge a chumini chuan ni a eng moi hle a kereni le pheikhawk siam tu nu pui chu biakin panin vaimi hmuna kong chuma ankal duna chu kong chuma chuan vaivut atam hle a biakin kong khar bula chuan sipai chol to putar ke bai tiang manga ding thei chok chok hi alo chhuah chu putar chu khabimul sei tak ania a khabimul chu avar ai ma in asen lam ma ani keren te ma chuan a kona pheikhawk siam tu nu pui hne na chuan a pheikhawk ti fai adila kereni pol chuan a ke moi tak chu putar ma chuan a pen chhuaka an pheikhawk chu an ti fai tira putar chuan keren hne na chuan lamna pheikhawk moi tak ani hi ati sapa akut chuan pheikhawk hnuai chu a beng thak thaka pheikhawk siam tu nu pui chuan putar hne na chuan pheikhawk ati fai man poisa a peya keren nen chuan biakin chung an panta ani biakin chunga lo om zongzong te chuan kereni pheikhawk chu an lo thlir thapa mi zongzong te chuan an laman lo hoi thupa kereni chu mai cham ma chuan a thingthia pastor chuan rangka chaknawa sacrament chu alo intira chumi chung zong chuan kereni chuan a pheikhawk sen bak chu thil dang angai tua theilo a pheikhawk lir angai tu awang chuan sacrament dong ten an sak thin sam hla po chu a sak thei ngila lal chongcha na po a soi thei ngil le bok inkhom bana chuan mi zongzong te chu biakin po na an chhuaka pheikhawk siam tu nu pui po chu sakor tu lai lira chuan alona sakor tu lai lira kereni a pen chhau don lai tak chuan sipai chol to putar khan lamna pheikhawk moi tak chu avani te reng em alo tili a kereni chu sakor tu lai lira chuan a pen chhau thei te reng lo maya pheikhawk sen chuan adu lo chung chung alam pui ta ani pheikhawk sen chuan thil ti theina aneya lam to lo atum pu in alam chhun zom zela biakin sira chuan alam kwala atop thei tak lo awangin sakor tu lai lir khal tu chuan apana apom bet taringot ani sakor tu lai lir khal tu in apom be nu po chuan ake chu alalam renga ama enkol tu pheikhawk siam tu nu pui fel tak chu na takin a pet pha a atopa chuan a pheikhawk chu an phel saka ake te chu chilawin om ta chau ani inan thlen chuan pheikhawk sen chu almera chhunga an da a kereni chuan moi ati ema wangin a thlir veng thin chumi hnu re vak lawa chuan nikhat chu pheikhawk siam tu nu pui chu adam lawa anat da hmutu te chuan khuma changa a thol an ring to lawa dwa taka enkol tu amamo ema engtik lai ma a kalsan lawa
engkol na chu kerini ti om tak ani ma se an khwa chuan lam ho na hun ro pui tak buat sai ania kerini po an som ve a Pheikhawk sen chu a han thlir wangwanga Pheikhawk sen buna lam na a kal chu swal ani lo ti in ama le ama chu a in shil sep sepa Pheikhawk sen chuan poi a khoi to lo ringin abun le ta a lam ho na chuan kalin mi zinga chuan alam ve ta a ma se lam ho na chuan a boy le chanta dinglama kal atumin Pheikhawk chu veilama akala pindan chunga lam reng atum lain Pheikhawk chuan ponlama a shwai chhuaka kot thlera alam pui zela khohung na kong khar po na alam chuak zela thingmun a thlen po in alam ta zela chumilai tak chuan thingzing atangin voile khata thil engemaw hi alo lang thuta keireni chuan thlarau alo lang ni in a hria a ma se thlarau ni lovin sipai chol to putar khabemul sen kha alo nia keireni bula chuan chhu in alu athing nu nu a lamna Pheikhawk moi tak chu awani te reng em atile ringota akal bo le daya keireni chuan athil ton chu a hlau em ema Pheikhawk sen chu pai bo dai adua ma se a phel thei tlat lo astoking zongzong a po thler vek nu po chuan Pheikhawk chu a ke a bet tlat si phai zola te phul hmuna te ruwa sur lai le ni sat lai te po in chhun le zan chaw lovin alam zela zan phei chu atan chuan a hla om em em thin thlan muala te alam kwala ma se thlan muala mithi phum to te chuan lam aya chhazok ti tur an ne aniang keirini angin an lam ve lo mi hausa te thlan aya pangpar an par moi zokna mirethe te thlana te chuan chhutha dam achak em ema ma se atan chuan zalin na le cholna a om lo alam reng mai ani biakin in hongbula alam lai chuan korfwal war sei tak ha vantir kau hi a hmuwa vantir kau thla sei tak chuan le atok hiala a mel chu a thu tak hle a akut chuan ngun hnam lian le tle tak hi a keng bok vantir kau chuan lam zel ro I chau lutuk awanga I taksa awar vek thlengin lam la I vun zong zong te a ro vek thlengin lam ro ru ro ini thlengin lam ang che in tina lam chuak la no pang chapo tak te le swal tak te che na in te chu kik la thu I oi lo awanga I lam dan chan chin hi an lo hria anga thu oi lo an hlau don ani lam ze lang che atia keireni chuan ka chunga khongai nalan tir sham ro ti in van tir kau chu angen nom loma ma se Pheikhawk sen chuan biakin pia phai zola chuan chak takin alam pui le ngala van tir kau chan na po chu a she phalawa kong puya le kong chumte zo ka te chuan a Pheikhawk chuan alam pui te zelani tu khat chu a sha chan tak in pakhat bula hian alo lam thlenga chu in chu biakin ania a chunga chuan sam hla hi an lo sarwal chap chapa chu ina chang chuan pangpar moi tak taka khu kwang pakhat hi an lo zon chhuaka mi ten ama an en dan a hmu chuan mi zong zong in engata ma an ngai to lo ti a hria a pathian van tir kau po a chunga a thinjim ani ti a she chiang hle bok biakin chu alam pela zana po chuan thimjing alam zela Pheikhawk sen chuan hling le thing tlukara te alam puya ake moi tak thin te chu hlingin a chhun thi phengphunga nakin ha chuan ramruak pakhata hian a phala in pakhat loading bula hian alam thlenga chu ina chuan ama chawin miswal te ti hlum thin tu a cheng ti a hria a tukver chu a kul zung changin a han ki keu kewa kapu lo chhuak te kalam zel angai awangin kalo lut theilo ti in na kawa miswal ti hlum tu chuan tunge kani shelo ani karing miswal te ngong ka tan china ka shei pui hia miswal te lutan achak le veu to asin alo ti chhur chura kerini chuan ka swal sim na hun ka nei the nan khongai takin kalu hi chu tan lul su
Pheikhawk chen hian min ti buai tawh lo nan ka ke hi min tan sak zawk ta che ti in angena chumi hnu chuan a swal zong zong te apuanga miswal te ti hlum tu chuan Pheikhawk sen abun na chin a ke chu atan sak ta mok mai le na ati dan tur chu soifia thiam chi pu ani lo ma se Pheikhawk sen chu ke moi tak le duam tak thin nen chuan ramngolam pan chu alam ta zel tho ani miswal te ti hlum tu chuan thing kelem atuk sak ba ka tiang a siam sak boka miswal te sak thin sam hla azir tir bok keireni chuan a ketan chhum tu kut chu lom takin a fo saka chulai hmun chu a kal san ta a kha Pheikhawk sen awang khan katwar hnem tok to a tuna chuan mi ten min hmu theina turin biakina ga kalma saber ti ang atia keireni chuan man mo takin biakin apana ma se biakin a thlen don chuan Pheikhawk sen chu ama chuan alam zela a hlau em awangin lehlam a hoisana biakina po chuan akal ngam talo chumi kar tluan chuan rilu be dong min na oma abianga chuan mitui alwang ngai ngaya pathian ni alo thlen le chuan aril ru asiam thara katwar na satok to a shiompo katwar chhuak nem ta biakin chunga chumek shem ngai lawa in sha tam takte ai chuan ka fel dai to zo ka sin le atiril ruwa wai sen takin biakin chu apana ma se biakin kong khar thlen don chuan a hma a Pheikhawk sen lam chu a hmule ta a hlau em awangin le lam a hoi le a tun chum chu thu a oi lo awangin a in chhir le zwala pathian hne na ngai dam adil mul ani biakina akal apianga Pheikhawk sen alo lam zel awang chuan pastor ina akal taringota pastor hne na chuan inkhom na shwai turin angena biakina akal theina ani phut chuan engkim ti a hwam thute biakina kal chin michate bula a om thei dom phut chuan engpo tur a hwam thute a shil bok ani pastor nu pui chuan keireni chu a khongai ta mema inkhom na chuan a shwai ta a ani chu biakin chunga chuan inkhom dangte omchin dan angin ngoi rengin a chua pastorin ring taka bible a chiar chu ngun takin angai thla a no pangte chuan ngoi renga chu nula an hmu chuan an ngai na hle a thomna chungchang te tlero chungchang te le mel chungchang te an soipui don ero chuan chu nula chuan alu a thin san thung pathian ni le a chuan pastor le chung te chu biakina kal turin anin siama kerini po chu biakina kal adu le du lo an zota ani chuan bianga mitui luang nge chungin akelem le atiang chu athlir vong vonga biakina chuan akal ve talo midang zong te chu pathian thunga thaturin angkal liama ani chu apindan te takte khumle chuthleng chau omna chuan aluta thutthlenga chuan thu in hlabu akewa ariru zong zongin pathian fakna hlate chu achiara apindan achang chuan biakina rimoi an tumri te chu a shephaveka a inkhom chak ve em ani mitui tla zoi zoi chungin van lama adak chawa o pathian min champui ro ti in a chongchai ta a chongchai zo ve le chuan ni chu a hma aya moin alo enga a hma chia chuan pathian van tir ko pakhat hi korfwal war ha in alo ding renga chu van tir ko chu a hma a biakin alam pet laya a hmu kha alo ni renga ma se ngun nam lian le tak kha akeng to lawa thing na shing bo em le rose par bor moi takhi akeng to zo kani chu van tir ko chu asan em awangin ceiling atong deuh thoa achunga chuan rangkachak arsi hi moi takin na eng phut mai bok van tir ko chuan bangchu a han khoya bangchu alawin hong riai riaya banga in hon chuan keireni chuan rimoi tumri moi takhi ashema sabera pastor le anupui a hmule a thuthleng fai taka chu biakina inkhom ten pathian fakna la an sarwal chap chap chu a hmule ani
mi anga ke pa ngai nei ve to lo kere ni pindana chuan van tir kawin biakin a lo hun saka a pindan chu biakin a lo changa pastor in chunga thutthlenga po chuto lawin biakin chunga thuthleng se ya a thuttira biakin chunga mi te chuan la an sakzo chuan ama chu an lo en chapa keren pathian biakina local hi itan arem lo na pakhat ma om lo an tia pathian ngai dam na hi avaro pui em ti in kereni chu aphun sep sepa biakin chunga chuan rimoi chu an tum chhun zom le a no pangte zai chu amo em awangin ngai thlak anuam ngei mai a thutna thuthleng se chu tukver achanga ni eng moi tak lo lut chuan a chhun eng phuta kereni chu a hlim ma hlimna le lomna hlirin a khat ani a tharau chu ni eng moi taka chuan vanram panin akala vanrama chuan Pheikhawk sen chungchang lo zo tu ma an om lo